New York Airport pakhat atang hian college zirlai pakhat tloi chuan anu airini chu alo be meka apa birthday party an buat seitum chu apa chu atna wanga kaule thutani wangin an cancel ngai tur thu chu anu chu aron frila tloi pa hi pilot nei in tloi chuan apa lo thlen hun tur chu lo ngakin airport a chuan alo la oma he airport a tho hian TV reporter pakhat Cameron chu pathian tu fril tu pakhat chuan lo pan hnain isu chu lo ring ve to tur chu na tia ni tina athil hmura thlak tak tak te chu Bible manga hril fiat thei an ni thu te chu alo hrila chuti lai chuan tloi chu rong kalin pathian tu hril tu chu aron in hnial puya tloi hi kan hriat dan tur chuan pathian omring lo tu te ziangami ani ve a hun kal towa mi hringin thil suala ti wangin mi poisoi lo mi tam tak chu pathianin an nun na ala ka wangin engtin nga chan don ti chu na zota pathian chuan thil engkim a hriani chuan eng wangin nge thil rap thlak tak tak lo thleng tur te chu adan lok mai lo ti chu na zota pathian tu hril tuina a chan na te chu tloi pom zong an ni thei hau lo maya chutia engmo chen an in hnial hnu chuan pathian tu hril tu chuan akal san ta ni TV reporter Cameron chung kal hnain tloi hne na chuan ama lo puyo wangin lom thu te chu hrila tloi chuan lom tu soya ngai lo thu chu lo hrilin anu po pathian tu hril tu ang mai khan pathian thu a chil thu chu lo hrila tloi pa Rayford chu run langin anin nei zungbun chu Stewart heti mu ma chuan alo phel mol maya airport chungan ron lu chuan Rayford chuan afanu tloi chu run mu in rang tak chuan run panin anin ku duna tloi chu apa laka chuan alom chi lawa achan chu apa Rayford akhan Stewart heti chu aron chei pheilai kha alo mu man sia tun hnaya anu le pa te boruap alo thachi alo nen tloi chu apa chunga chuan alom lo hle ni apa Rayford a chuan anu irene nen chuan kumno pangte a anin nei thu le kumte alo vei zela mi hring po an lo danglam ve zel thu te chu hrila anu chuan pathian thu chau a chila wangin chen pui a har sat thu chu afanu tloi chu hrila tloi chuan apa in anin nei zungbuna phelani ti chu awa hmuwa tloi chuan ngai dan chu thila hmu chuan anei thiam ngala apa chuan Stewart heti kianga aom thei dona wangin a birthday nia chuan alo chol du lawani chu aring thiam ta ni Rayford a chuan afanu thil soipo chu hreom ang po chuan omlovin amator chabi chu pe in thlona lamakal tur chuan akal san ta ni TV reporter Cameron chuan tloi chu coffee in puya chuan lo somin Cameron chuan miten chitan to na kara pathian hne na lom thuan la soi thei chu makati thu te chu lo hrila chutia in biak mol lai chuan na thok tu pakhat chuan ron be buain London lama YouTube concert ticket tur pahni apa in alo ho lok to chu lo pe mai tur chuan ti in kar ni chung zet alo zon to thu te chu asoi tel boka chumi omzia chu apa in London apan chan chu kau thut ni lovin ama tanga alo plan lok to ani ti chu a hriat thei boka chu thilawang chuan tloi chu alom lo hle meya Cameron hne na chuan apa chu ticket chu lo pek sak mai tur chu na tia TV reporter Cameron chuan Rayford chu thlona chunga chuan a han hmuwa heti lai hian tloi po chu apa motor chunga chuan lo lutin apa in nei zungbun chu a hmuwa tloi chu anaw Raymi chuan lom tak chu na lo hmuaka tloi le anu irene te chu in kom dunin atir chuan pangai tak chuan anin bedun maya airport lama thil omdan a hriat ang te chu tloi chuan anu irene hne na chuan hrilin an boruak chu aso sang ti tamaya irene chuan tloi hne na chuan pathian chu ring ve to tur le kan hmalam hun kan hriat lo thu te chu hrila ma se tloi chu a thin rim hle meya in chung tang chuan a chuk tawa pon lama om Raymi chuan a u hne na chuan mo la len pui tur chuan alo dila thil lo thleng tur ero engma an hrelo thungane Raymi po chuan anu le pa te chu angai tua thu te chu alo soi ve a tloi chuan thileng kim chu a that le wat tur thu chu lo hrilin anaw chu kwa chuti lai tak chuan thil eng hi ron phejokin anaw chu thok le khata abo ta dei maya anaw mai ni lovin mitam takan lo bawani ti hriat takin mi te chu an aw loi maya an chung te chu khoya ngen om ti chuan
มังอังตักจูนันเหลาอาวะการปักหัดจูมอลชูงาจูรุนตลานลูตินอันไดรเวอร์จูอลาวบูเดมายะพาเซนเจอร์ซีตาจวนพาเซนเจอร์ปักหัดที่อลาวทิมบุกะมีตั้มตักลาจวนจูหุ่นจูเริ่มจ้างาจวนเหลาลาอินดอร์เตจูเหลารกินจุงบูตาเตถมนชูงาปุยซาเตจวนเหลาลาอะกงปุยละมาลาจวนจูทิลมักตักแข่งวางจวนทราฟิกจูนัสตักไม่จวนอลาวจามบุกะโถนั่นลำปังจูรุนลังอินโถนั่นชูงาพาเซนเจอร์เตปอจูนวมติตักจวนโถนั่นชูงาจวนนันเหลาอมาโถนั่นปอจูวันบารกสร้างตะกาจวนลวงตักจวนนัดโถกะจุดที่ไล่จวนไรฟอดจูกกปิดตะจังจวนชวกพยินเฮตีมุตูร์จวนนักกะลากาเมรอนันอเปกตากตริเกตปัตนีจูเฮตีจูมูอินอันหิมดูเลเมียจุดที่ไล่จวนโถนั่นจูรุนงิงทุตินพาเซนเจอร์ตั้มตักจูอันลาวนีตีจูอันบุลมีเตจวนอันเรทไทงาลาพาเซนเจอร์เตจูอันลาวทองเลเมียโถนั่นปอจูไรลาวาจวนอัดหอกอ่อนตาด้วยเมียไรฟอดปอจูมันโมตักินกกปิดละมาจวงกัลเพยินอากอไปลดจูอาลาวลาวนีตีจูอาวะมุงาลามีปุยลาวทองหลักลาวตัวจวนคลาเตจูหลักวัวลินกกปิดละมาจวนเองเงทิลเจียตีจวนไปลดจูโจตุมจวนอันรุนกลางโคมาจูทิลจูเฮตีจวนลาวดันตุมมาเซเจียจูอาลาวคบไม่ทีวีรีพอร์เตอร์คาเมรอนโปคานอาลาวปุยเวียวะมาเซเจียจูอาไทยตักลาวนีจูทิลจูไรฟอดจวนอาลาวหูอินกบินละมาจวนเพรสเซอร์จูนัสตักจวนที่สร้างอินไรลาวะออกซิเจนมักจูอารุนอินไข่ท่าอะพาเซนเจอร์เฮาจวนทกนั่นละมาฮาร์สัตนะอันเนียวางอินเหลาไทยเหลาหน้าวางอินอันพาเซนเจอร์ซีดละมาจวนอันเพย์ตัดลมาไรฟอดจวนทุนในตุลำปังจูเรดิโอจังจวนเบียกปอจวนตุมาเซชานาในเหลาจูไม่ยาลาในเหลาอฟอนจูอัมันไทยเหลาบุกะไรฟอดจวนพาเซนเจอร์เฮาอันปังไงเลตานีตีเรียดจวนกบินละมาเพรสเซอร์ปอจูอปังไงจวนดาเลียดเลอินพาเซนเจอร์เฮามุตูจวนอกัลชัวกะไรฟอดจวนพาเซนเจอร์เฮาจูจีไอโตเหลาตูเลอันจีไอเนจูตูนันเมลมาเลียนเบรานีทูจูฟิลินอินฟอร์เมชันเอ็งมตัลอันดอนมาเหลาจูจีไอโตรีเหลาตูจวนตียาเฮตีปอจวนอัทอปุยสติวต์ปะขัดเหลานีตีเรียดจวนเหลาทนจวนขัดินกกปิดละมาจวนอวลูตาไรฟอดจวนเฮตีจูอัเทียมอังโตกจวนเหลาทมัวนะกบินละมาพาเซนเจอร์เฮาลาจูอันถุดน้ำหุนาจวนทุเลเทลวินอันจิดหวยเมียทีวีรีพอร์เตอร์คาเมรอนลาคานอคาเมราจูลพอรินมีตจูอลวิอินเตอร์วิวะจุดเตียงอ่างทิลมักจูตูมันอันลับมุงไงเราวางินมักจูอันติดตั้งเลเมียอันมานี่โตซีลวินอันทมโนตจูอันละเวกบ็อกซียจูจวนอันมักตินจูอัติจูลเลนีไม่ใช่ประคัดพาเซนเจอร์ลาวลุตุกจูบาดรูมาจวนวลูตินดำโดยจูวัติยาเราชัวเลจวนทีวีรีพอร์เตอร์คาเมรอนจวนลงเนมินที่เลี้ยงกิมจูอัดเลเวกตูทูจูเราฟรีละจูนูจวนอบานาจวนที่เลี้ยงกิมไม่จูอัตักตะกันเราตีจูเราเจียเกี่ยวกัวเมียมุสลิมป้าประคัดจูรุนดิ้งชัวกินพาเซนเจอร์ปุยตจูจงใจตูจูนเราเงนะมาเสประคัดจูรุนดิ้งชัวเวลินมุสลิมปอนนี่เวลาทูจูนเราช่างโถน่าจวนบวยน่าจูอัชวกเราเจ้าเริงนี่เรดิโอลามาอินเบียกปอนะอาหารสัตว์วังจวนเรฟอร์จวนนิวยอร์กลามาอันเล่เลตูทูจูพาเซนเจอร์เตเรียตูจวนปัวงะมอลลามาปอจวนลอยจูอาลงละบวยเลเมียมีปุยจีไอเตจูอันนี้เนกนัสเมียเอ็นตินเอโมลอยจูมอลปอนลามาจวนอัชวกไทยเล่าเมียอาจีไอจวนเรมีเตจูอันละจงจุดที่ไล่จวนโถนัดเตจีประคัดที่รุนตลาอินมอเตอร์จวนนัจูอารุนละติเชจุยโหนัตูร์มอเตอร์ดังในตัวเฮกเลวเล่เกจวงลอยจูกะลาจุดที่ไล่จวนใบกระปันหิตเฮียนอันเอาเบกาเมกจูอันรอนจูสักจุดที่ไล่จวนเลี้ยจังเฮียนสกูลบัสประคัดที่ตุยาจวนนัดลาจนปุยง่ายันตากินตีอินลอยจูอวกัลงัลถอยมาเสียชงันเอ็นจวนบัสชุงจูอาลาวรวกเวกาลอยจูกัลเจลินอินลำปังจูเบียกปอจูตุมาเสียชานะจูเอ็งมาอดงลัดเลวขบุยชูงการตั้มตักตจูเอ็กซิเดนินอันเลวินซัวจุงเลียมตัวตจูอัมบูเลนส่วนเลวพูรินจุงเจียงจวนอันนาวจูอัตเตลจูริงินอันซงกัวละ police ตจวน
an lo dang boka chutia khopui chunga akal kol mek lai chuan tlereu dor pakhat atang hian silai chu ron pokin dorok tum pakhat hi dor pona chuan aron tla chuak nol maya dor nei tu pa chu silai nen chuan ron chuakin tloi chu ron tina tloi chu lau thong takin chulai hmun atang chuan atlan chhia a damdoi in kota chuan vatlan chuakin chuta chuan topna chu heta hian ani ti hi aloin tara tloi chuan chanchin tharan lo puan mek chu enin chitna chu khoi hmuna po chuan thlengin mitam takan bo thu chu an lo puanga mitam tak mai chu an chungte zongin damdoi in lama chuan an lo pung khoma chumi wang chuan tloi chu damdoi in chunga chuan alu theilawa damdoi in hnung lampanga chuan kalkualin darthlalang chu ti chia in damdoi in chunga chuan aluta nausen piang hliman da khom na ruma chung kalin nausen pakhat ma chu an omlawani ti chu a hrethiam ngala akianga chuan nu pakhat hi rong kalin no pang zong USA a mai ni lo khovel pum puyami chu an bo vek thu chu alo hrila thlona lama ve tung chuan Rayford chuan an thlona mek zona thlona pakhat lo thlok mek chu biak po chu atuma ma se chana chu engma a omtlat lo alan danin pilot le an ko pilot te chu mithiang hlim lor zinga khan an lo tel ve ani mela passenger tlem te chu an lo la chuanga chung ho tan chuan amang an thlak du khopang le heti chuan man mo takin passenger ho chu an seat belt reng vek tur chu na tia Rayford chuan van nei thlak takin thlona pakhat ne na anin sut ma chuan an chuan mek na thlona chu alo her koi mana ma se amei lampang chu tlem anin sut man do wangin le lampang thlona chu kang hlu chung chuan van bo ruak sang takatang chuan atla thla a passenger pa pakhat chuan muslim pa bek chu lo chakin bomvel chu alo pai ruk chu alo ring dawa ma se chu hlo thona chu electric toothbrush mai hi alo niya passenger dang te po chuan an thian dang bo ta te chu muslim pa thil ti ani lo an rin thu te chu lo soin chung thil te chu alien lampang thil ti ani te chu an ring hloma passenger thren khat chuan thlona thla chuan thil dik lo omani ti hre in heti chu an hril ngal thuaya heti chuan camera chuan thla chu la in Rayford chu entira chumi wang chuan thlona chu truma har sat pha donani an autopilot chu a chheta wangin Rayford chuan cockpit chu a chu san thelo wang chuan oi lampang lika omlo chu TV reporter Cameron chu endik tur chuan atira Cameron chuan thlona thla chu ve endikin thlona thla tang chuan fuel chu alo lik charani ti chu awa hmuwa chu thil thleng lo hmutu mai che pakhat chu lo thona chuan ron manin atrap ta chiam maya an boina ti zual turin an thlona thla chu aron kang tran tamya chu vele a chunga chung te chu lo na chuan ron man thar le in an chi ai hle maya heti le Cameron te chuan passenger dang te chu chi ai lo tur le an chi ai wangin har sana lian zok tok thaiani thu te chu an hrila Cameron chuan thil dan te chu Rayford an hena chuan a reporta Rayford chuan thil ti thei anei tam lo thu le an fuel aral ma a airport a tumtir thei ram atum tur thu te chu hrila thlona thlakang po chu fuel atlem to wang chuan ama chuan alo re ve mai boka ma se an du ai ma in an thlona chu an tumtir te po angai mai theiani tloi po chu an in lampang pan chuan a ho zela an in ho konga mitam tak te chuan an chungten lo chan ve wang chuan hrum ti tak chuan an lo oma tloi chu an in chunga chuan man mo tak chuan lutin an in chung chu alo ruak poi maya anu thi chu sawara hian alo oma voicemail pakhat hi lo omin ma se ngai thlakin engthil ma chu alo om lova anu bible chu an hmulea athin rim tuk chuan anu bible chu tukvera chuan avom chuaka chumi zo nu chuan kauhran pui thiam pastor mutur chuan avakala pastor chuan mithiang hlim lora thlen thu le khang bo ta zong te kha van rama angkal vek tur thu chu lo hrila pathian thu hrilin pulpit langa voitam tak lo ding to thin ma se alo la pian thar lo thu chu tloi hne na chuan a in puanga pathian chuan no pang zong tele ama ring tu te chu khover hre omna tam tak lo thlen ma in ama kianga alata ni ti chuan alo hrila pastor thil soi chu ring lo nge chu thun hret chuan tloi chu a thin rip hle meya lung oi lo tak chuan chulai hmun tang chuan a chuaka
Rayford chuan a ko peilot bungrut then khat te chun haya asana chuan Johanna bungthum chang som paruk thu hi alo in tar langa pathianin afa pamal ne chun min pe a ama chu aringa piang vanram kan kai na tur thu in zia na chang kha ania heti po chuan asti wat pui bungruat te chu ala khoma an han em chiang chu ani po chuan Bible chu alo zir chiang thin ani ti chu an han muwa chuta zet chuan Rayford po chu ti harin a omta ni turani heti bula chuan anupuin mana tang towa alo soi fo thin mithiang hlim lor chu ataka athlengta nia a hriat thu chu a hril ve ta hlol maya heti chu Rayford a thil sei awang chuan lung oi lo tak chuan thlona kok pit lama tang chuan a chuaka thlona kabin chung lama po chuan boina chu alo la om cheu mai me chapa kha chuan silai kol thu le afanu chu khoya nge omte chuan midang chu alo vo kuala midang zong te chu apasalin afanu labo tura atirani arin thu te chu aron soi chuaka Cameron chuan chunu chu loin beng dai tur chuan atia ama a damdoi lo vati ve zeu nu kha ron in rolin Bible school a raivak lo akal ve to thu chu ron soi chuakin khangan chuan pui bota te kha pathianin mithiang hlimalor zinga chuan antel ve ni rin thu te chu soin vanrama an kaita ni rin thu te chu ron soya silai keng tunu chuan afanu tel lawa adam thelo tur thu chu soin in ti hlum chu tum tamaya chu vele Cameron chuan anu chanchin chu lo hrilin alo hnema ti chuan a silai ken po chu alak sakta ni anin biak po na radio chu revak lo chung chu alo thave hlau maya an chuan na chau ni lovin khovel pum pui maya mitam takan bo thu chu lo hrilin thlona trum hmuna chuan thlona tla atam em awangin an trum theilo tur thu le mundang lo zong tur chuan an lo tia chuti reipo anin biak po ma chuan a top le ta dei maya Cameron chu TV reporter ani awangin satellite phone hi alo kola Rayford chuan afanu tloi chu betur chuan alo tia ma se Cameron chuan biaka tum thu le atlang theilo thu chuan alo changa Cameron chuan ticket envelope koma tloi thil zia chu apa Rayford chu mu tira Rayford chuan afanu hnena ngaidam andil du thu te chu hrilin thil engkim mai boina chu anupui ni lovin amani thu te chu hrila anupuin pathian thu soi pianga atlan bo san thin thu te chu a hril boka kloiril ruha lutuk chu leisang taka hian lonin achunga chuan a hoi kuala anu chunga alo umdan thina wang chuan anu hnena chuan ngaidam dilin chu leisang taka tang chuan zuan thlak chu tuma chutia zuan thlak atum lai tak chuan Cameron chuan ron phone tlangin apa Rayford anian chuan anin bedun theita hlau maya anin hmangai thu te chu in hril tonin anu chu alo dikani ti chu an soi duna apa Rayford ta chuan an thlona tumna tur lo zong tur chuan atia chutia thil dang po an soi le ma chuan signal chu atop le ta tlat mai apa lo ladamani ti hriat chuan tloi chu phur tak chuan chu le atang chuan chukin khopui lama chuan atlan le ta kong laka bike loading chu mu in man mo tak chuan chu bike chuan atlan ngala Rayford chuan an passenger te bula chuan an fuel atliam to thu le an dam chua theina chance atam lo thu chu hrilin lo tong try tur chuan atia tloi chu construction site a hian tlan lutin truck mang chuan chulai mun chu lo thian faya tloi chuan apa te chu phone le chinin alo tlang le hlok maya apa te chu an trum theina tur om ang a hmu thu chu hrila an thlona guidance system chu a chheta wangin Cameron chuan tloi hnena chuan compass app chu hong tur le a om mek na coordinate chu petur chuan atia signal la chu atop le ria Cameron chuan a phone atang chuan coordinate map chu antilanga ma se Rayford atan po athim ema wang chuan an tumna tur chu ala hriat thei meu lawa an boina bel cha turin an fuel la chu a zau ti ti tamaya chuti lai tak chuan tloi chuan ron phone tlangin Rayford chuan a omna truck rengot chu alian tok lo wangin thil engemani kang mai lian tham tak lo siam tur chuan atia tloi chuan gas tank thren khat chu leya chuan bun ruakin an hala chu chuan na satakin kang mai chu siamin chu vele Rayford ta chuan ron mu in chulai hmun chu an ron panding ngala tloi po chu man mo takin trucka chuan tlan lutin chulai hmun atang chuan loin thiar filhim chu tuma
มาเซกางไม่เนสตะกวังคันนิตูรนี่อาริลรูจูอาชีไอเดวะจูวังจวนอมอตอร์จูคอนโทรลโซลาวินอาลูเอ็กซิเดนะโทนจวนฟรีซูนิตูรนี่โทนจูอังหิงลุยมายาจุตาโทนจูเลยาจวนรอนตรูมินอาเกตุงลำปังจูอาลูลัดชวกเทลาวซุยโทนทาจวนเลยจูรูดพยามาเซงตินเอโมเรฟอดจวนโทนจูคอนโทรลงิเลเทียนโทนทาจวนลอยมอตอร์จูอาสูลาวจาวะอาหิมไทรามานีโทนจูจักตักจวนนัดเล็งเซลินทิลเองโมอาสุดเฟนหูจวนเต็งการเลียนตักไม่อาสุดเรียบตีจวนอาดิ้งไทรามาอาจวงเตจูอันหิมตานีลอยปอจูไม่อัลลาวจวนลาวลานเชียอินเกสติงเตจูอัลปวกดูรมายาเฮติจวน emergency exit จูฮงอินจุดรังจวนอัลดัมอมจุนเตจูอันรอนชวกตานีลอยจูมันหมอตักจวนรอนลานเทงินกาเมรอนอะไรอาปาไรฟอดเตจูอารอนกัวไรฟอดปอจวนกันเหลาตบตูรันิทูเตจูอาฟันหุจุงอาจวนเหลาสวินทุพาจูอาจอยหมดมายาลอยจวนอาปาเนนาจวนไอเนจงบุนอาลูเพลโตค่ะอาเปเลตเลียอิงกัลสันโตเหลาตูราอินเตียมินอันอินกัววงมายานีมิดังเตจวนขบุยกางลัวลำปังจวนเหลาทีระกาเมรอนจวนขบุยกางลัวลำปังจูทีรินขเวลตบนัจูอาเทงตาอาติยาจุติรัวลินลอยจวนอาบุลตันนัจวานีตีอินอาเหลาช้างทุงะ